Kan video min thlir sak tute in zavain chibai kan buk a zeu tun tumah chuan Pu Zirsangzela hnamtein bang ziakina tih hla a phuah chungchang kan react dawn anga react pawh ti thei anga chumi nih rual erawh chuanin a hla thu tawng Mizo tawng tluang pangngaiin kan dah dawn a ni tih te pawn sawi ta ila a dik thei awm e. He hla hi kum sang ka zakua 78 March ni 11 zan dar sarih bawr vela Pu Zirsangzela hian Shillong an awm laia a phuah a ni a. He hla lo chhuah dan chu hetiang hi a ni. Pu Zirsangzela hnamte hian a thianpa Pu CT Hum atan he hla hi a phuah a ni a. Hetih hun lai kum sanga zakua 78 March thla bawr velah hian Pu CT Huma leh a ngaihzawng khawdanga awm kha an intihthiam loh lai a ni a, an inthen lai ti ila kan sawi sual awm lo ve. Chutih laia a thianpa Pu CT Huma rilru tur a dawnpuina atanga lo piang chhuak ti ila kan sawi sual hauh lo vang a. A thianpa tawrhna hriatthiampuina piah lama a lo ngeipuina emaw lo thanatpuina avanga a phuahsak te pawh ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. He hla thununah hian Paihte tawng hawn hilin, hawn gelin, bang ziakina, ziakina tih a rawn hmang a. Mite zawhna engvanga he hla thu hi hmang nge i nih tih leh a awmzia Pu Zirsangzela hian zawhna a dawng ngun deuh a ni awm e. Ani chuan ti hian a sawi fiah a, Paihte tawng pawh Mizo tawng tho a ni a, a thu hi a mawi ka ti bawk ka ti bawk nen ka hmang ta mai ni e, a ti a ni. He hla Bangzikina tih hian pianpui unau hla a nei nual a, a lar zingah chuan Darthlalang tih te, Sulhnu leh Lunglen tih te, Hlimzan tih te hi an ni awm e. Kum sanga zakua 78 kumah hian Pu Zirsangzela hnamte hianin hla pakua lai a phuah ni a hriat a ni a, chung hla te chu Kawmthlangnu chan Piancham lawm hla Bangziakina I tan ka nung tawh ang, Hlimzan, a pawi ber mai, Darthlalang, Sulhnu leh Lunglen, Zinat a man tih hla te an ni. He hla Bangziakina tia paihte tawng a hman hi han sawi fiah dawn ta ila. Hawn hilin tih chu min rawn hrilhin emaw tawngkam tluang pangngaia dah chuan min rawn hrilh rawh tihna te pawh a ni thei ang a. Hawn gelin tih chu ngaihtuah la tihna te a ni thei ang a, gel ni lova gel a nih chuan rawn ziak la emaw lehkha min rawn thawn ve ta che tihna te pawh a ni thei mahna. Gel tih leh gelh tih hi a kawh tumin ang chiah lova Tawng tluang pangngaiah chuan gel chu thil ngaihtuah emaw rorel tihna, rel tihna lampang a kawk thei anga gelh tih a nih erawh chuan ziak tihna a kawk thung dawn a ni. He hla phuahtu hian a eng zawk zawk pawh hi a hman lo ni sela a kawh tum erawh kan hrethiam mai awm e. Tunah chuan BJD Tochhawngin thiam em em maia a sak kan ngaithla anga a hla chang leh thunawn te tawng tluang pangngaiin kan sawi fiah phei dawn nia. Hla chang khatna kan ngaithla zo tawh a, hun kha leh chen sial ang ka zui a rawn ti a, chen a rawn lam dan a kha maw, a mawi khawp mai a BJD khanin. Sial hi Mizote nunah hian a pawimawh khawp mai a, sial ang ka zui tih nih chuanin Awmzia chuan sial te a malin an tla hrang lem lo va, hemi sele kan tih ang chi te nih loh chuanin huho va an tlat thinnaah khanin khatiang anga inzui chawt kan ni e tihna te pawh a ni ang a, chhunni leh zan rei hnemtu an ti a, hnemtu a han tih te kha tawh min hnem bik hle hliah a ni. BJD chungchang hi min an sawi thin a ni chu music video siam a ngai ve lo. Zai tawp se mai mitching lo ngaithla ila chu chu music video ni nghal mai tih a ni a, a zai hian in suangtuahna ramah min chen pui a, kan ngaihtuah thlen theih bak bak min ngaihtuah tir a, chu chu keimahni khanin. Kan ngaihtuahna khawvelah, kan suangtuahna khawvelah music video kan lo insiam thei a ni tih an sawi tumna te pawh a niin a rinawm a ni. Kumtluang rinawm min tiamtu kha ti a, rinawm a rawn lam lai te kha tiraw a lo rinawm viau hmel bik hliah hliah a ni, khawian nge maw i awm tak le a ti a. Kha leh chen kan inzui a, inthlah lovin chhun ni leh zan rei inhnem hnan te pawh kan inhmang a tih khatih hun lai khan phone te pawh a la awm lo vang a, amaherawh chu kan suangtuahna khawvelah chhun titawitu, zan titawitu te pawh kan ni ve ve ni lawm ni tih ang chi te maw lehkhathawn hun lai te pawh a ni ang a, lehkhathawn chhiar a, han chhiar nawn han chhiar nawn hun lai te pawh kha a ni ang tih kha rin thei a ni. Tichuan chung lehkhathawn angah te pawh chuanin kumtluang rinawm min tiamtu kha a ti a, a hmeichhia zawk khanin a mipa zawk Pu Siti Huma an lakah khan kumtluang rinawm kha lo va tiam zawk nge ni, khawian nge mawi awm tak a ti a. Pu Zirsangzela hian inting khanin a rawn phuah chhuak a, thu leh hla reng rengah hianin midang tana kan phuah chhuah emaw an phuah chhuah te pawh an ziah te pawh ni thin mahsela a ziaktu nihna tak taka hi an thu lak danah te a thu nem dan leh rum danah te hianin a lang chhuak zel thin ni tih te pawh kha a chiang viau awm e. A thunawn ngaihthlak chhunzawm leh lawk teh ang. Le, sawi tawh ang khanin hawn hilin hawn gelin bang ziakina ziakina tih chu kan sawi tawh ang paih te tawng a ni a, min hrilh ve la tih maw? Min hrilh ve ta che, lehkha te pawh min rawn thawn ve tur alawm tih te leh engvangin nge, engvangin nge ni tih a han ngen ngawlna tawngkam te pawh kha a ni ve bawk a ni. Tichuan min hrilh ve la, engvang nge maw Sihlung i her tak le tiin a rawn chhunzawm a. Aah, heti lai hi chu a paihte tawng kha kan sawi fiah tawh a, awmzia chu chiang viauin a lang thei ang a. Sihlung i her tak han tih ang chi te, tunlai hla ho vah hianin kan hla thu hi a a mak thin ang reng khawp mai. Hla thu hi a ni ta meuh lo em aw tih theih tur a ni. A tawngkam tluang pangngai ah pawh tunlai thalai te duh zawng a nihna zawn zawk erawh hi chu kan tawng dan pangngai nena inrem vang te pawh a ni viau in a rinawm. Hetiang tawngkam suihlung i her ta han tih thei chu hla thu loh ah chuan kan hmu meuh lo va. Hetiang hla thu lutuk kan hman hianin a ṭhing a zo tih hi tunlai chhana thalai te hi chuan a ni tawh thin a. Chungte pawh chu kan han belh ta a tel ta ni se tha heti chuan tunah chuan chang hnihna ngaihthlak chhunzawm leh ang. Le, kan ngaithla zo leh tawh a, leng zawng zingah zingah a rawn tih dan hian tawrh hei mi hi a rawn mal thlur ngawih ngawih mai a ni BJT hi chuan rilru ah ah hianin mi hi a rawn thlang ngawih ngawih mai a ni tih kha ah a lo a hriat thei ang a, leng zawng zingah nang chauh ti a muangten ka lo len laiin Nangmah chauh kha ka thlang tawh che a, rilru hahdam takin midang pawh ka va melh tawh lo asin tia a sawina te pawh ni ngei tur a ni. Samang then nan biahthu min hlan then nan han tiang chi te pawh kha maw a rawn lam dan a kha a lam nalh thin lutuk a. Khang te pawh kha rilru chuan awm lo thei lo a. Biahthu te pawh kha tiraw a biahthu ngawih ngawih a ni BJT rawn lam dan a kha. Biahthu min hlan tih tuar thiam hian min ring suh aw. Tuar thiam hi chu a har a ni BJT in an sak bik ah hi chuan mi tam takin an sa tho e he hla pawh hi BJT thla sak hat kan han thlan kherh chan hi chu mi hi a hneh em a hla sak danah hianin love song te pawh hi nih takah chuanin ih sak nun hi ngai a nia rau hi nei ve tho a sak nun hi ngai a ni chutiang tur chuan BJT hian a rawn sa nung hle in ka hria a he hla kan en mek kan ngaihthlak mek ah hi BJT in a ama YouTube account a a dah ka lak keimahna ka siam rem a ni a, BJT hian a lo hmu a nih chuan min ngaihaw lo tura ngai ila tlemin ka lo siam rem a, amaherawhchu hemi react na bak hi chu ka post chuang lo va, ka react duh vang hrim hrim a siam rem ka ni tih kha min lo hriat sak sel a, a tha ang e. Tichuan, chang khat, chang hnihna leh thunun kha kan han ngaithla zo a ni a, chang hnihna ah pawh khan a rawn lam dan kha a rawn thlak ve leh ta a, hawn hilin, hawn gelin tia a rawn hawn leh lai kha, a rawn hawn gelin lai kha a mawi zia kha kan hre theuhin ka ring a. Tichuan, Bang ziakina tih ang chi te a rawn lam leh lan te, ziakina tih ang chi te a mawi zia kha tiraw. Eng nge niang, a sam mai ni lova a hla hian a cheng ngawih ngawih ni. BJT hi khatiang tak khain hla hi a sak nun theih a ni tih kha lo hre ta ila kan zaithiam dangte pawh hianin hla kan sak dawn ami, hla kan sak dawn eng nge a phuah chhan ni aw ang aw tih hi zawh telna chang hre ta ila chumi a hla phuahtuten an phuah chhan rawn Pho chhuak thei tura hla kan sak chuan a nung lo thei lo a ni. Pathian hla pawh ni se, lengzem pawh ni se, lenglawng pawh ni se, hnam ram leh hnam hla kan tiang chi te pawh ni se ti khan han belh tel ila. A thaw ami tunah chuan chang hnih chang thumna kan ngaithla ang a, a thunun nen kan ngaithla chhunzawm ang a, kan sawi fiah leh dawn nia. Le, chang thumna kan ngaithla zo tawh a, lungmawl tuaran a na lua na lua e a rawn ti a, aw BJT hi i lungmawl bik em ni tih mai te pawh kha mahni hi kan lo inthiam lo veng veng mai a ni BJT in an sa hi chu tiraw lungmawl tuar an a na lua e a an ti a, a tuarna bik hliah hliah a ni aw BJT ka va han khawngaih tak em ti mai a then chu lungrun a rawn ti bawk a. Chu lungrun, chu lungrun a rawn tih lam dan te pawh kha maw a lungrun ngawih ngawih ni ka va han duh em aw a rawn lungrun lutuk hi hun her zel hian min hnem ve se tih laia zel hian her zel hian tih lai a rawn lam chho te pawh kha hun lo kal leh zel tur a huphurhna maw hnem a ngaih tawh hun tur entir nan tunah Mizo ah chuanin ah fam ngaih chu khuarei chu min hnem tih kha khuarei rawn thlen hun tur kha hun rawn her zel tur kha a a huphurh hle a ni tih te pawh kha. a hriat theih a, zun ngai khua ka tlai hma hian a rawn ti a, lai hi mawi a mawi ka ti maw? I zun ngai mahse leng dang chhai leh tur khua tlai thei si ka nih lai a van nalh tiraw ti zawng khanin kan ngaihtuah em aw? Ka lo hre lo va. Lungmawl tur an an a luah e. Ah kei ve mai tawr atan hi chuan a van na tehlul em? Kei ah tu kha kha hriat loh eng teh ual nei lo tan hi chuan a van na tehlul em? a rawn ti a. Ti mai a then chu lungrun heti mai min then hi chu ka duh tak ka duh lai tih te pawh a rawn ah lungrun awmzia chuan ka duh lai tihna te pawh han hmang ta ila. Hun her zel hian min hnem ve se maw? Ah Tuahpui leh val te an rawn par vul leh anga chutiang hunah te chuanin ah hun a lo liam leh tawh anga min hnem ve mahna tih anga beidawnna ah beiseina beidawn thlak tak nena hnem an han dil lai te leh zun ngai khua ka tlai hma hian nangmah ngai reng reng chung si mahse leng dang ka chhai leh si loh chuan kawppui ka la nei bik si lova tlai thei dinhmunah ka van ding ve tehlul em tiin a rawn sa chhuak a chang thumna tichuan chang thumna thunawnah khanin a rawn zai a, ah hawn hilin hawn gelin bang ziakin a tih lai te kha chu a rawn ngai leh viau a, nal leh viau a, min hrilh ve la aw a rawn belh khanin ah min deh dan kha a dang hei a ngen ngawl tawp a ni BJD hian tiraw min hrilh ve la aw a rawn ti lai kha tiraw ka van khawngaih em aw ka lo ngati nge kan lo hrilh loh aw BJD hi. Tichuan, suihlung i her tak le, engvang nge maw suihlung i her tak le a rawn ti a, a thiam thlawt a ni tawrh awm. Min deh dan kha a van dang zar zar tak em. Awle, tun tumah chuan khati zawng kha lo ni leh ta sela, politics chungchang te kan sawi thin a, amaherawhchu chung zawng zawngah pawh chuan hmangaih a pawimawh ber chu Bible pawn engkim a pawimawh ber chu hmangaihna a ni a tih deuh khanin hmangaihna thu hlah pawh kan luang lut leh thin a ni. Bjt zaithiam vawng vawng khawp mai a. Kan Hranghlui zaithiam leh hla phuah thiam Pu Zirsangzela pawn hla tha tak mai min lo hnutchhiah hi a lawmawm a. Kan zaithiam ten mi hla kan sak dawnin a a sa lar hmasa te emaw a phuahtu te an chhung leh khat te dilna chang hriat hi kan tih mak maw ni tih kha han zep tel ta ila a tha viau ang a. Chu chu keimahni zaithiam te zaimi te kan zahawmna leh min mi pangngai min ngaihna te a ni tih te pawh ka hre ta ila. A tha viau awm e. Tunah chuan khati zawng kha lo ni leh phawt ta sela, kan video te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a, min lo thlir sak zel turin kan sawm bawk cheu a ni.